ole khawngaihthlak ti invain che baile ve kule man la hian ram hnuai piril tak maya chuan dil danglam tak mai Vatawk dil an ti chu a uma chu dil tui fin kak maya chuan Vatawk pakhat te chau hi a chenga chulai hmun vela chuan midang thuma omve anum lawa wang chuan khohar le mal takin ani tin non chu a hmang ve rak thin ani chu dil chuan thon thu magdanglam tak mai hi aneya chu dil chunga cheng Vatawk chu lai ni alo lak ve le khuwa alo thim chan ta mo tia chuan dila chang chuan local chuakin nula mel tha em maya aron chang ta thina a hming chu oditini in doi thiam chual tak mai ropa ta chuan Vatawka a chan tir ani chu nula mel tha le khawngaihthlak tak mai oditi chu mishing pa ngaya alo chan le thena thura tan chuan ama hmangai tu dik tak chulai hmuna chuan lokala anna chuan alo in lan angaya ma se unre tak nuwa bo chuan chu tiangang mi chu dila chuan an lo lakal si lavani chu dil chu ram hnuai piril tak maya oma ani wang chuan chu nula odete chuan ama hmangai tu anuna ama hmangai tu dik tak lo lang tur chu alo kal thei po a ringam chia lova ma se athin lung chung ril takai ro chuan be se nei ro ani ve tlat thin ani zan kha chu dila changa kal chuaka nula mel tha tak maya a chan le ve le chuan akia nga chuan ama chu tiang anga chan ti tu doi thiam swal tak mai rodbar da chu alo kala de chu takin aron nui vela Vatawka ilo la chang reng mai ani mo nang ma hmangai tu che inuna mi pa dik tak lo lang tur chu eng ti gang e mo lo kalang le alo kal don lo ang hle mai aron ti vela odete chuan idu tok to khan min han ni so vete rodbar ma se eng ting nei mo chuan kanuna kami pa hmangai tur dik tak alo lan hun tur chu alo la thleng ngei do na lum chu da chuan he yan chia hi li in alo ngei do na ni alo ti ve de maka rodba da chuan chu ilo be se tak em ni he ram hnuai pe rin tak maya hian tu nge local te lu lang ni tu ma nang ma motor che hian an local hau lawang chu ba ka nang ang Vatawk hi tu mi pa in nge mangai du reng ang chile ka khongai hle mai che idam chu zungin Vatawka hian I chang reng mai don ani hi ti anui so le velin akal bo san le tarini rodba da chuan chu tiang chuan an ne na chuan soi ma che odete chu be se na nung nei thlat mi ani wang chuan ari ru chu ati hnwal du chuang lawa entik ne mo chuan mi pa dik tak ama mangai tu chu alo kal nge chu be se na le rin na anei thlat reng ani churam hnuai changa lalu tuk lawa chuan lal in ro pui em mai hi a uma chulal ina chuan chulal rama ro rel tu lal nungil nei tak mai le afapa chu an cheng ani lal fapa sikri ta chu lal fapa mel chale chak em mai fing tak mai hi ani a amai ro chu mingil nei le mi thatak ero ani lem lawa afapa nei chuna ani wang chuan lal no chuan adwa tin amanga em ani ni kha chu lal no chuan lal fapa sikri ta chu ane na chuan kal thura shilin abula lo thlen vele chuan ka fapa du tak itan surprise thil pek thatak mai pek tur che ka nei ni ti in alo shila lal fapa sikri ta chuan kanu no pangpo ka ni to lo hi eng ang surprise thil pek nge moni ngai le alo ti wata lal no chuan abula according to afapa chu han ko muta a lal fapa sikri ta chuan sakor mo kanu ma se sakor na ran mai ani hi mole a chak mel bak lo le ngal ti in alo soi se ngala lal no chuan idu thu sam vak lo ni mo ma se ke chuan tha ka lo ti via wasin empo ni se ka fapa du tak itan surprise dang kala ni atile ta a
abula chuan nula hmel thatak tak mai pathum hi an lo kala lal fapa sikri ta chuan kanu ngoi te nupui nei kala du reng reng hle nem enga tinge min ron masalawin heng nula te hi elo som mai le ti in ha alo soi se le ngala aren tuwa heng nula ho hian ke ma min mangai le min du wang ani hle nem lal fapa kan ni wang chewalom kan pui ni andu chu chu ka she thiam reng ani atile ta a lal fapa sikri ta thu sui an han sha chuan chung nula mel thatak tak mai pathum de chu lung oi lo mel takin an lo phun neu neu hloma lanu po chuan ni lo ka fapa du tak engai da nang chu ni hle nem alo ti ve le boka lal fapa sikri ta chuan ni lo kanu khatiang lam khachu soi soi zel ka du to lawani helai hmuna changa hlat taka kan kal dai tiang tia soin sakor chunga chuan a chuang kaya sakor ne na chuan stompar helai hmuna changa hlat taka min han shuai te i chak tok le tok lo ti po en chin anga yalom nupui nei chung jang sei chun chom zel po hi ka pe to lo bokani atia ti chuan stompar a chunga chuan chuangin chak takin anin khal chuak ta ni sakor stompar a chuan chak emin lal fapa sikri ta chu atlam pui ta a lal papa sikri ta chuan han thunon chu tum ma se a thunon thei reng lawa aduang chuan sakor chu aum du mi alo maya ram hnuai pi ril tak mai an thleng chuan chak takin atlam pui ta zela ram hnuai hun pakhat an thlen chuan sakor chu ding thutin lal papa sikri ta chu achunga chang chuan a pai leng ta dor mai ani lal papa sikri ta chu alom lo hle a sakor ne na chuan pa ngai deu ti pu in ve the lawi munile enga tinge khati takana khan pai thlang dor mai ni atinwa nuwa sakor chuan thileng moni soi ve ni om tak mai in alo rum deu du ta sikri ta chuan anung lam chu a han hoi ta a chuta chuan dil tui thiang phim kak mai chu mu in dil om na lam chu awapana chu dil bula a han din vele chuan chu ani man thalo tak mai chu angai twana tang chuan bo ta vek mai in a sia a amalu khan athil ton zong de wang khan lungoi lo em ma se tuna chuan ha dam ta sung le arilu te po chu nuam ta deu huain a she thatlat mai ni ti chuan chu dil kama thingkung lian tak mai hnuaya chuan a thu ha dam ta a enga tinge mo kanu khan hetiang thil he ka chunga hian ti mai le me chia kala mongai lo le kamhangai reng lo chu engtin nge nupui ta na min nei dir ti atum the zong ni ti in ha angai to a chuba ka sakor ka du lo le ka ngai nat mia lo chu min pechal mai bok si ti in lung oi vak lo chuan ha angai to a zui zela chulai mun boruak re le thiang nuam tak mai a thlena wang chuan amu chu han fu cham viau to ma se chung thil te angai to na lo lu le ta ka chuan alung oi lo le tan ta a chutia lung oi lo ta ka lo om la chuan apia de wa thing khung phe na chang chuan nula mel thatak mai ode te chuan a lo thler ve renga tunge mani dun le a mel hanen mai po chuan alung oi lo mel hle mai ti in ha alongai twa ve neu wa sikri ta chuan thil engkim mai hi a hne vel vekin ka siani khovel bu hi hne eng ma hi nuam ti na po ka nei lawani heng pangpar te bu hi moi ti na reng ka nei lo ne mai ni ti ba chuan abula pangpar moi em mai chu han ti chia chu atum ta a chu odetin along mu vele chuan atwar thei talawa thinjim in lal fapa sikri bula chuan avakala engtin nge pangpar poi soimi alo khati chiat itum theju inun rong hle mai avati ta a julai mun ram hnuai pir rile mun re tak maya ama betu o han se thut mai chu lal papa sikri da chuan alo be se lo awang chuan makati in aphu deu chuka odeti chu a han ena mel tha ati awang chuan a mel thana chuan azial a ngala thildang reng angai twa thei to lawa tunge ni ti in azota odeti chuan odeti kani helai di la lal fanu hi kani bokani chuan engtin nge helai hmang ka chen hmana hian lo kalin
heng pangpar poi soi lo te hi rondi chia te itum ngam zu alo tia lalfapa Siegfried chuan lalfapa Siegfried kania chuan engwangin nge helai jam hnuaya pangpar ve mai lak lo tak mai te hi kan kher vel te lulang ni a ho mai alo tia chu vele chuan ode te chu a thinjim le chuar ta hle maya Siegfried an ena chuan engtin nge khatiang khan isoi the chu ke maniang thau hian thilti an she ve thein ngai tuana ten nei ve sin atia sakor po chuan chu a tho chei chu lo pumpui ven om tak mai in alo rum vele du tu ta Siegfried chu amut afu lo lak lo em awang chuan chu tianga nga asakor som para lo ve ringot mai po chuan alung ati oi lo em zel to maya engtin nge he nula thu choi hi ilo pumpui the chu atia ode te chu pangpar lalfapa Siegfried tan alo ti cha to bula chuan han thu in chung pangpar chu to te chu ati par vul le ta a chu lalfapa Siegfried chuan lo en ve ringin chu tiangang thil chu ala mungai reng lo awang chuan mak alo ti tak zet ani pangpar che to te a par vul ti le wang chuan ode te chu a hlem em a anui de varvara chu Siegfried chuan lo sha thiam lovin ode te chuan ama chu anui so vela alo ngaya enga tinge khatia min nui zata ti in lung oi lo takin ha azuta ode te chuan ni lo isha thiam lovani heng pangpar ilo ti cha to ti moi taka ka parvul te le wang hian kalum ema chu wangin kanui alum midang te I champuya mi chunga thil tha I ti ve huna tuna ka dan hi chu isha thiam ve chawang midang te chanpui le mi te dana thil tha ti hi ain chirom ngai lawasin ti in asuita a lalfapa Siegfried ti ru chu thinjim na le khak na ala kha ring awang chuan thilengkim mai chu alo ngai ho zel maya ode tin na chuan I chong kam han man vel dan chu min husin dewani lo mo hilai huna omjeng po hi ka pe lave lal in lama ka kele a hun to ni atia asakor chunga chuan a chuang kaya chulai huna chang chuan atlan chuak le ta a ode te chuan lo au chu in khawngaihthlakin ka thu soi hi lo ngai thate voi khatal hanti ve chin ma te midang te chanpuya midang te ta na thil chai iti ne chuan nangman a him omzia ila she ve mayang ti in alo au zuya ma se lalfapa Siegfried chuan a thu chei chu ngai pui mu ang pu in a du mi alawa malampan chuan sakor chunga chuan chuangin chak takin an tlan chun chom ta zelani jam hnuaya hmun pakhat an va thlen chuan putar pakhat chawmel tak mai hi an hmu a chu putar chuan lo ti dingin an nena chuan tlangwal khawngaihthlakin tui in tur min lo pe theim ka tui in hal mai alo tia lalfapa Siegfried chu mingil nei lo le midang te champui ngai lo mi ani wang chuan chu putarin tui alo dil ringot mai chu alom lo hle maya tui ani engwangin nge ka pe ngudang che a han tia ma se chu thu chu a han choi zo ro chuan ode ti thu chei chu angai tuana chuan alo lang ta zok maya lalfapa midang te champui hi ain chirum ngai mi alawani tia asoi chu aril ruwa lo lam vele chuan chu putar hena chuan tui phek chu adu ve ta a putar hena chuan atui chu pe in khale idu to kin in ru ati ve ta a chu putar chuan lom takalo la in lalfapa hena chuan lom thu ashil mulmula tui ti mel takin ain ta khol maya lalfapa Siegfried chuan lo en ringin midang avoi khatna na a han champui ve ta ka chuan a sha lo kar chuan a rel ro chu alo hlimin alo nui chuak ve ta var maya ti chuan amut fu lo lu tuk ti po chu alo zia uma lim takin lalin lampan chuan akal chun chom le ta zelani lalin a han thlen po chuan nidang ang lo tak mai in chia hlo nula chunga te po chuan angil nei ve ta em maya chu an lo mo chuan chia hlo nula te po chuan mak an ti in lalfapa chunga chuan an lum hle a
ama wanga midang ti hlim le lungoi mel an mo chuan lalfapa sikri ta po chuan nuam alo ti le zualin nidang zong ain anun chu a hlim veng veng main a hriani chutiang ang chuan a hma in alo ngai reng reng lawa wang chuan chutiang ang nun hlim tak mai nei tir tu nula chunga chuan alom em em a chu wangin chu nula danglam tak mai chu mule a chak ta a zana lo ni a midang te an mu je ve le chuan lal in atang chuan a chhuak ru ta tham thama sakor omna chuan vakalin nula omna dila chuan shwai le thurin sakor chu angena ti chuan sakor chunga chuan a chuanga ejam hnuai dil omna lampan chuan an tlan chuak le ta ni re lo te a chuan odeti chena mun dil omna chu an thleng le ta a odetin lalfapa sikri da alo mo chuan makalo ti em em a enga tingi ilo kirli a ti in alo chut ngala lalfapa sikri da chuan engei sui chia chu enga ti mo lalfapa kani a kaduna pianga chuan kakal ve theidun lovim ni chuba ka nimin lama khan thil hlutak mai min cherti rawang khan I chunga kalum ema lom thulo hril che kaduni atita a odete chuan ole ke pu kalome helai muna ilokal le taraw rawani chuan henglai mun moi tak mai hi ka fan kwal pui don che ni a alo ti a ti chuan churam hnuai mun moi tak tak mai te chu odete chuan a fan kwal pui ta ni longlenga chuangin dil chunga te po chuan an hankal kwal vel buka odete nun je moi tak mai le a mel thana chuan angai tuana jong jong chu a hne ta ka wangin lalfapa sikri da chu zantin odete chu motorin dila chuan akal ta ji a khwa awardon veli a chen mun lama chuan a let le ta thina ni lalfapa sikri ta mi zia a thajunga alo dang lam na sata em mai chu lal ina na thok tu jong jong chuan an lo hu mai hau lawa an lalfapa chu an ngai na tuin abula chu nuam an ti tu em vekani ni khat chu lal no chuan lalfapa sikri ta chu kovin thil engemoni shil tura nei thu a suita a lalfapa sikri ta chuan enge ni kanu ti in alo zot fata lal no chuan ka fapa do tak zanina hian kan lal ram chunga nula mel thatak tak mai te kan lal ina local khom turin ka chuma an mani chu lo lam pui turin ka do che ni atita a lalfapa sikri da chuan ma che kanu heng nula ti hi tu ma ka ngai na chunga nam lawani ti ka hril to che khamole nula ho chu lam pui ka du lawani min che thiam ro ti in alo changa lalo chuan ma se ka fapa kan lal ram mi pui zong zong ti hian in pui nei hun tur hi nga khlel takin an lo thlir renga chin chu ba ka lal thu thleng ro chun tu tur in yangin ro I rel pui tur nu pui thatak mai in nei hun to ni nak tu ka in pui tur chu I thlan fel nge nge ngai chu ka thu to pani e ati tamaka lalfapa sikri tan emma azwele ma chuan akal san ta dai mai ani anu thu chu nia thei ani lawa wang chuan chumi zana chuan lalfapa sikri da chuan an dal ram chunga nula mel thatak tak mai lal ina local khom hote chu alam kwal pui ta a an bula chuan lim mel tak angin langma che angai tuana ero chuan odeti chau lo chu thildang reng reng a thei lawani zanlai aloni thleng chuan chung nula honen chuan an lama nula te an rin fel vele chuan man mo takin lal ina tang chuan ajukin a chwang le ta zal sala a sakor sompara a thunna lama chuan kalle in sompar odeti ne na kan kalle hun to ni ati sa a ti chuan sompara chunga chuan chuangin odeti motor chuan rang hnuai lam chu an pan le tange nge ni tun tuma hi chuan zantanga la ngai reng reng lo amma ni zui rutu thil magdang dai tak mai hi alo oma ma che sikri da chuan chu a reng reng lawa dil chu an pathen chuan odeti chu a hmu ngal mai lawa wang chuan
mang ang deuh taka hoi kwal velin Odet khawngei ti in ahan awa Odet po chu rang taka lo tlan chuang ngalin Siegfried enga tinge zanin chu iwan tla em ve thil dik lo thlenga ni ti in alo zot ngala lal papa Siegfried chuan Odet chu angai tu em awang chuan ahan kwa deuh chunga lal papa Siegfried chuan Odet kammangai chati hi shil che kaduni nang malau chu thil dang reng ka ngai tua thei to lawa khawngaihthlakin pasalatan min nei ro kanupui ni idungem atita a Odet chuan apui ka ti hle mai pasalatan ka nei thei do lo che ni alo ti a lal papa Siegfried chuan enga ti mu engwangin nge min nei thei lawang ti in alo zot wata Odet chuan achan chu ke hi tia achan chin soi atumek lai chuan khwa lo wa chanin ni aron lang ta a chu vele chuan Odet chu Vatawka lo changli in dia chunga chuan alut le tangalani athil mo chuan lal papa Siegfried chu achongin ashil hai ema Odet e chunga hian engthil nge thlenga engtin nge Vatawka khani chan thei ti in alo zota Odet chuan kumtam takal ta khan doi thiam swal tak mai rodba da chuan min do in Vatawka min chan tir ta ni chu ami che ka wang chuan zana chau kanina pa ngaya changle le in khuwa alo war vele Vatawka ka changle le ta thina ni he ka chunga an chia hi li ani thena tur dan chuan min mangai tu dik tak mi pa kanuna hian alo la na ngaya ni ti in lal papa Siegfried chu ashil ve ta ni lal papa Siegfried chuan ani chuan ke man chuan chia chu ka hle sak don che ni Odet mishing ni emo Vatawk ni emo engang pon omma la ka mangai che ni atita a asoi jong man chau tia chuan doi thiam swal tak mai rodba ta chu chulai huna chuan aronin lan ve ta hlol maya lal papa Siegfried an ena chuan nang hian khatia isoi maya wang khan an chia hi lip the anga ilo in ngai dewani mo soi mai anga ol sam ani hleinem mangai na dik tak fia tur chuan in pumpek na ngai sin nang ma hi in hlan ngam do nim ni aron dita a lal papa Siegfried chuan o te reng mai atan he chuan thileng kim ka huam ve kani ti in alo changa chutia han soi zo vele chuan rodba da chuan atiang chulikin lal papa Siegfried bo chu Vatawka achan tir ve ta dai mai ni Odet in chu alo mo chuan pui alo ti ema Siegfried engthil nge moi ti hile nang doi thiam swal pa engtin nge achunga he tiang thil hi ti thezu ti in thinrim takin asuya chuan doi thiam swal tak mai rodba da chu ti thin ur vele in Odet lama chuan atiang chu ahan leka Odet chu na takin ahliam ta a ni khoshelawin dil kama chuan aleta reng mai ni lal papa Siegfried ta Vatawka changve to thawin mang ang taka awapan la chuan doi thiam rodba da chuan anmani chu alo nui so vela lal papa Siegfried chu alungai ema Odet kammangai khawngaihthlakin lo harle sham ro atimol mola rodba da chuan lal papa Siegfried alungai le mang ang vel chu lo nui zat le velin mel ner no chungin chulai huna chang chuan kalson chu atuma akal mek la chuan Siegfried chakor som para chu alampan chuan chak takalo tlanin ake chuan doi thiam swal tak rodba da chu apet leng talop mai ani rodba da chuan atiang ken la chu lea chuan a thlopal ta a som para chuan rang takin alo ra chia chak ngala rodba da chu poiti min a che ta teng tung maya chutia atiang ber a chia ta ka chuan bawra ka chuan a tham ral ta a engtikang ma alo in lan le to ngai lawani chumi nuwa chuan rodba da tiang atang chuan thil eng le sep mai hi lo chuakin Odet le lal papa Siegfried te umna lama chuan a thlok ta a
an taksa ve chu aron dai ve le chuan thilmak tak mai hi lo thleng le in lalfa pa sikri ta le odete chu mishinga an lo chang le ta ve a odete bo chuan ami chu ron mengin aron har chuak ve le ta ni odete chuan alo har chua ve le chuan sikri ta ne na chuan thilom zia chu a han chu ta lalfa pa sikri ta chuan a han shilfia nu in an pani chuan lim takin sakor sampara chunga chuan an chuang kaya lal in lampan chuan an kalta ni lal in an han thlen vele chuan lal fa pa sikri ta chuan anu ne na chuan thil thlen dan chung te chu awain a shilve ta veka lal nu in nula mel thatak mai odeti alang mo chuan avoi khat mo na chang chuan amau nu ni turin afa panei chun sikri ta nu pui ni tur chuan alo du ngal em mai ni ti chuan lal fa pa sikri ta le odeti chu lalina chuan ro pui takin ani nei ta a chumi nu re lo te a chuan lal fa pa sikri ta chu lal thu thlenga thu in chu lal rama chuan lal ber alo ni ta boka an nu pa chuan an dam chung hun chu lim takin an mang dun ta zelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chui le tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ho leng u sam number za pathum na chang som pasari na chang hian kan chiarangi lalpangil nei nei ro chu ama chi tu te chunga chuan chatuana ta chatuan thlengin a umanga a felna po an tu chuan thlengin a umang a thu thlun zoma piang tele a thu shilte oi tuma sherenga piang te chunga chuan mi tu po mai hian lalpa mal somna dong tu ni le lalpa du sak ni hi kan du em chewing ka ringa ma se chmi tu ra dan chuan ke mani in ti ve tur kan ne ya ama kan mangai let ve a athu kan oya ama chi taka kan non kan man ve hi angai ni